goes a little something like kumsak ni som pasari khan Walt Disney Picture lam chuanin animation movie thar anon release a Coco ti ani a an pek chu achanga hunrei lo te nuwa alarin a hlo tling zui ngal em a an lahit remember me te po kha kan ngai thla fo to inarin om a movie siam nan a hwai hotu te lam chuanin $1 million za som sari panga achanga zani som ni panga vel chu kan senge an ti a chu an budget za ti an soi ni a Masih box office lama hian suman highlight nema $1 million zaria chuang dai an highlight he ni a film siam tu te lampang hi American mani se Coco movie hi chu Mexican holiday Day of the Dead pe chana siam ani a Mexican de uru ibuka tin Mexican ho culture pholan na ani tel bokani ma se Coco movie phena hianin buairok na neu alo tam hle a Coco movie a character poi mo tak mai mama Coco chungchang vela khanin buaina alo neu vani Coco movie film siam tu te lam hianin an character duan tur hi an thlang uluk hle a Mexico a zinin ram chu an fangata an bel siang ngata ni ti chuan chutia Mexico ram an zin kwa live chuanin thingtlang kho pakhat rithele khosak har sa ve tak te tamna mun an tia chuanin an kala chuta chuanin an mitla Peter pakhat kum upave to tak mai sampo truck var de uvek to pona chiara lau chutop to hi an mu a asam hi alau phiar kak de ngei paka wan lum sinin chiara chu in nilum alau aya tin chu Peter ming chu Maria ani nge ni atule fatenen inlian vaklova hian an chenga neinung tak chu an ni lau sumlama po harsat na an tok fo china sum chu an buaina ani berchin Masih retaile masih anun chu aha damin atule fatinen po an ho tlang theya ama po hianin nun hadam thak tak kanei ati nge ni Disney tana thok Disney group tian soiti chuanin pe Maria an mu chuanin an che na ina an vakal chila ami mal nun te an chung ko khosak dan te a hun kal to te an zota an interview thut maya ama hi kumza chuanga upa lo ni ve to a ton shiat anga hle athon thu chu Disney group lampo chuanin ngai nom an ti a tha an ti boka ti chuan a thu soi a tang chuanin Coco movie thon thu ruang am tur chu an ngai to chwa thei pha ta ni chu mai ala ni lo Coco movie a character poi mo tak mai mama Coco character turatan pi Maria Mel asam ti dan a in che dan le ni tina a hadam pa hun a man na chin a chut na chair nge mai thleng chuanin Disney lam chuanin copy an du ta a Coco movie a mama Coco character kha in shat chuanin pi Maria nen hianin danglam na an nei lo ti chu a mel in moringot po hian in chat yam nge yang ti chuan Disney lam chuanin pi Maria chu thutam takan tiama a mel le atak sarwang amte an movie a character siam nan copy an du dona arem ti an ingai chuanin rok na sang adong ve dona poisa mai pa ka Coco movie a changa hlok na eng mo chu pek ani ve ang ti an tiama offer sang an siam sak bokani soito angin pi Maria te hi an khosak a har sa a sumwangin an buai fo china chutiang offer don chu atan chuan thil lomom top kho kani Peter kum tam ve to tak main atule fa te tan thil hlu tak ati sak ve thein a ngain an offer te chu tha lo ti maya alo pom ve ta maya a chung te po in an chat pui bokani Disney group lam te chuanin in biak theina tur number te an pe a ti chuan Disney lam chuanin mama Coco character chu pi Maria Mele nundan copy in an duan chuak ta ngeya movie chu ti chu ani nuwa po a hlo tling hle ni soito angin sumpo kha an highlight nem hle boka masemi ho sa ho Disney lam chuanin pi Maria chu an the hil zui ta mak maya alaka thuan tiam zong le offer an siam tak zong te po kha an bo zui du to lova pi Maria le achung de chu shangai lo ang makin an zui ta dai maya an phat san chiang hle ni Sí, me ofrecieron muchas cosas, pero nada, no resultaron nada. Nomás nos vinieron para retratar, no sé pa. Chuta chang chuanin pi Maria le Disney lam te inkara chuanin buaina a in tran chho ta chia a Disney lam thu nei tu te chuanin pitar kum upo ve to tak mai a hun top lam mang ve to pi Maria ril ru chu an thinat sak hle ni pi Maria chung te chuanin Disney lam thu nei tu te chu voi tam tak an phone china an bia a ma se an ngai sak du lo
achan ve tur poisa an dil china mase dollar khat po an pi phal lawani anua phe chuanin an call te po an chang du to lo mase pi marele achong te chu an tlom du big lova an chan pual chu mu ve ngei tumin an be via mase thil ti thei tak le sum nga tak mi hausa tak tak te ne na in be chu an ni Mexico rama thingtlang kho pakhata har sa ve tak tan chuanin thil khir tak ani masi an thei ang angin an chunga Disney che dan te nom tak mai chu media beng thlen tir an tuma chu an tan chuanin kong om chhun ani deuh ber mai an boina vel sha a an inakal chila ama pi mariai ngei thil thlen dan vel te zo chiang turin chanchin bumi te po an kal chho ve chan ta a ti chuan chu mi te kal tlang chuanin Disney le pi mariai te in kara thil thleng vel chu mi puisha ta thedar ani theita a Disney lampo in zona an don tam pha ta ni abik takin ko movie staff tile production team lam chonin zone andong na sa china chu wangin anin soi fia veta a pi mariai thu soi chu thu dik lo ani a ama kopia mama ko character chu siam ani ngai lo shim te an lo ti a tin pi mariai chu poisa le lar du awanga mama ko character anga lo in che dang lam chop very ngot a an pu le thak mai ni chu an pu na zo zai te chon pi mariai ril ru chu ama chong aya na sa in an ti nat sakta a mase an committee ero in Disney te thu soi chu thu dik ani lova pi mariai te chu mama ko anga alan theina na in che dang lam chop ani lo shim kum tam tak chung chu het yang hian alo om to zoka adang lam ngai lo ti an soi ni an lo shat pui ve kar hlom mase ti thei ero an nei lo thung mase hero an shat pui thunga pi mariai wang chawin ko movie chu a hlo tlinga a thon thu soi ti awang chawin storyline tu chatak an ngai to chwa phata a tin Mexican ho culture po alar zwal pha pi mariai chu hero berani a mama ko chu tudang ni lovin pi mariai nge hi ani ti chu an pom dan ani Disney lam chuanin ani lo ti de umak ma se Mexican ho thinlunga ero an mama ko chu pi mariai chau ani thungani Peter kum tam ve to tak mai tan chuanin dikna chanvo humdan po sha thiama har hle ni ina lang le khazir sang lo le thil chin chang shewak lo ani a ril ru thave top chi mania tlei ve mani a mase Disney lamin an phatsan dan le achung chang an lo soi zui dan ero in aril ru chu atina pe nganganiang a thei to pa pe let adu ve tlat maya afa te po idan khonga izoka an ril ru lo nat pui hle ni an rem sha dan le thiam dan ang angin mi hausa le thil ti thei milar tak tak te chu an be let ve deuh topa mase re tak king turina poisa an nei lova rem an shewak lo bokani yang taka soi chuanin an fin na in a phak ve talo ani bere ti chuan ril runa tak thinrem tak boxi lung oi lo tak chung si chuanin Disney lam le ko movie a thu nei tu ti ho khin le chu top san zai an rel ta a mase an boina velero in mitam tak beng a thleng ta thovani chu wangin Disney lam po in zona andong tam zela ti chuan atopa heti hian anon soi ve ta a contract nei lampang a soi lova tin kan thil ti tum kan soi pui lain puisadon adu lo thu a soi bok ti in pi mariai ne na anin biak dan vel anon soi chuak ta a mase chung an thu soi te chuan pi mariai ril ru chu atina zwal le ta phatsan ani na po atan chuan ina shil hai thak sa to don te lul nen media ho bula do ta pu ani le ta zela chu chuan in ril ru na takin asiam ta ni chutia Disney in pi mariai chung chang thiam tak maya anon soi ta ka chuanin pi mariai le achung te chu mitam takin an thu dik lo tak tak mang te in an chung ka chan chin ti an lo the dara mi huat an lo pha a chu ani tan chuanin alu tuk zo zai to ani pi mariai tak phei hi chu anuna Disney group ron in lan ma le an interview ma kha chuanin Peter pakhat shingnun hadam thak tak nei lungkham reng nei lo a hun top lampang lungkham reng nei lo wa mang chin chera chua in lo ngak top kha ni a mase mi thil ti thei rin tak lo tak tak sum du ho som lawa lo in lan ho te chuanin anon kal chila buaina anon thlen zui ani deuh ber a hun top lam chu lungai na ver lo ti na le phatsan nia in shan in a man chun zom angai phata ni tin pi mariai te chung ko member ang deuh cha hi ko movie a mama ko chung ko member ang deuh khan ni a afanu le atunu in an enkol ani deuh bera tin chung ko member dang po an lo om ve tho pokani atunu phei chu aril ru an hli a engtin nge Peter upa ve to tak mai chu sum siam nan an ron man tangkai thei jok
engtin nge phatsanin shil hai tak le ril runa taka an siam thei zok ni ati hiala ni ma se ti thei an nei tam lo hle ni ti chuan Disney ti ho ne na an boy neu neu nuwa chuanin kumrei lo te a pi marai chu kumza pakwa upan in khovel a chwa santa a thi chan ero tarlan ani chia lo ama hi upave to a chubet de top to ang khani chu wagin taksa chak tok lo le tar thiang de hlekin mi nan soi ni pi marai chu Mexico rama mama ko ko tia soilar ani de to pi marai ti ai po in mama ko ti na lar pui to zoka a thi ni po in mitam tak ani nan pung khom mitam takin arwang chu than mo lama an zui boka zana an lan tira avuina po ko character zinga lar tak tak angaron in thuam po antamani an khwa mai ni lovin khodanga changle Mexico rama changa mun sang sanga changin avuina chimtura kalkhom an omnwala ni ome an mama ko chu zana anon lan tir hloma Mexican culture ti hlu zwal tu te zinga mi ani ti na chanchin an soi zui ta ni in athi no pi marele Disney chungchang vel hi internet lama a viral zui nge Mexican ho mai ni to lovin ko movie ena dua ngai hlu tu te zinga pi marai chanchin lung chha thlak tak mai shefu tu te chuanin mama ko angin an pom chho ta zelani Adam lai khanin athil du le phute peklet ani ta chia lova Disney lamin ngei om taka zana e po lan tir du lova an phatsan tak Peter credit po an pek du e lo Peter pi marai chu Adam line adu angin thil chu thleng thei ta chia lo ma se adik na chu atop thlengin swal chuak zo ta lo ma se athi nuwa ero an chen omle an khwa mi te chau ni to lovin mitam tak thilunga mama ko dik tak ani to thongani